Milar te hi an thil tih avanga ngaisangtu an awm ang chiahin ngaihsan mai duh tawk lova a chilh burtu an nei thin. A chilhtute hian a thlak tak taka thil an tih chang a awm a, chutiang tawngtu milar zingah anmahni a chilhtute atanga thil pek tui hnai lo zet zet dawngtute kan tarlang leh dawn a ni. Avril Lavigne. Zaithiam Avril hi a rawn lar chhoh tirah kha chuan ani aia lawmhlawh hi an tam vak bik lo. A chanchin hi maksak pui puia sawi pawh a tam hle bawk. Amah ngaisangtute hnen atang hian thil pek chi hrang hrang a lo dawng nual tawh a. Chung zinga a dawn maksak ber chu interview na sawi chhuak a. Milar dangin thawmhnaw, kekawrte atanga bra thleng an dawn laiin Ani erawh hi chuan Sazupui thi a lo dawng nawlh tawh a ni. Hei hi a album vawrhlarna atana tour a neih tumin a ni a. Amah ngaisangtute thil pek dahkhawm zingah Sazupui thi hi tha taka funin a lo awm ve ran mai a. A petu leh a pek chhan hi engmah inziak lo va. A vanneihna atana duhsakna hlanna angah te a ngai deuh ngawt mai a ni. Jonas Brothers. Disney atanga rawn lar chhuak Kevin, Joe leh Nick Jonas te unau larna hi a la chuai thei tak tak lo. Anmahni ngaisangtu zingah hian hmeichhe tleirawl an tam ber a, puitling a hmei a pain an awm bawk a ni. Milar thil pek hi a nuam te pawh lo ni mai thei. Anni pawh hian thil pek hi an dawng nasa hle a, an hotel pindana lo va lut ru a, Thil pek lo va dah tawk te pawh an awm thin a ni. Hetianga thil pek an dawn zingah hian Shark note thi tawh, tawih thei lo tura vawn that chu an dawng nawlh tawh a. Hei hi tur an nei tumin a ni nghe nghe. Shark note hi tiu pah daniin Jonas Brothers hian a awmzia leh a hman tangkaina tur phei chu an hre lo hle a ni awm e. He thil petu hian lehkha a hnuchhia a, Shark thi a nih hi tih zawng a inziak a. Engtin nge a nei a, eng atana pek nge tih phei chu chhui chhuah zawh rual loh a ni. Norman Reedus. The Walking Dead a changtu Norman hian film-ah mihring salem vel chu a lo hmelhriat viau tawh a, a takah pawh a la chhunzawm zel a ni ber awm e. Tum khat chu amah ngaisangtu pakhatin dak kaltlangin hnute tih lenna a rawn thawn a. Norman hi a rilru a ngui a, A tihphurna atan tiin he thil pek danglam tak hi a rawn thawn a ni awm e. Norman hian paih ta mai lovin a tifai tha a, hnute tih lenna hi phone dahna atan te a hmang thin a ni. A fan thil pek a kawl tih hi a darh hnuah hnute tih lenna dang hi a dawng leh a, hei erawh hi chu The Walking Dead-a a chanpui Steven Yeun-a hnenah a pe ve tawh thung a. Hnute tih lenna hi rawn thawn duh an awm a nih chuan Lawm taka a lo dawn zel tur thu a sawi tel nghe nghe bawk a ni. Thil pek hi a la dawn chhunzawm ta zel bawk a. A chang phei chuan hnute tih lenna bakah hian thehleisa te pawh a dawng nawlh thin bawk a ni awm e. Ed Sheeran. British zaithiam Ed Sheeran hian cake a ngaina a, chu chu amah ngaisangtute chuan an hre fur. Mi tam takin an ke kur tui ber ber chu an mi ngaihsan lo ei ve atan hian an thawn khawm thin a, a thenin naute lem te leh thi te thlengin an zep tel bawk thin a ni. Mahse ke ka dawn pakhat a lo hnawl ta lo hi chu a inchhir viauin a rinawm. Cake hi han en mai chuan ei chakawm tak tur a ni a, mahse ei chi zia zang a ni lo thung. A chhungah hian hmeichhe samzai tih hriat tak mai thahnem tak hi hlawm khawmin a lo awm a. A petu leh samzai cake a pek chhan hi hriat ta ni lo a ni. Heta tang hian Ed Sheeran hi cake dawn kawngah hian a fimkhur tawh hle nia sawi a ni a. Cake hi a lo ei hman zeuh bawk a ni awm e. Kesha. Zaithiam che maksak ve thei tak hian a lar chhuah hmain tum khat chu Prince damlai khan a in a lut ru a, a hla a lo va ngaihthlak tir tawh a. Prince hian a lo pui duh tak mialin a ti ni awm e. Hetiang bawr vela che thin a nih avang hian thil pek pawh hi a dawng pui viau a, amah in a ngen chhuah a ni nghe nghe. Kesha hian a fans te hnenah hian an ha thawn turin a ngen a, Hetiang lai hian eating disorder neiin a inenkawl mek a, ha atang hian eng emaw tak siam chhuah theih te pawh a inbeisei a ni. A fans te hian ha chu an thawn khawm ta a, sang khat bawr vel lai a dawng nghe nghe a ni. Kesa hian ha hi thawmhnaw cheina tan a hmang zui leh ta a. A lu hrenna, bengbeh, bra leh thi ah te heng ha te hi a hmang ta a. Album Warrior vawrh larna atana a thlalak ah phei chuan ha hi a lu hren cheina atan a hmang bawk a ni. Hetianga ha lak khawm chhan hi a fan pakhatin tum khat chu ha a rawn thawn tawh a, thi siamna atan a lo hmang hmak mai a. Heta tang hian ha dawn hi nuam a ti ta riau mai a, a fans te chu a ngenin a ngen ta hial bawk a ni. Taehyung. Korean boy band ho lar zia chu kan hre vek awm e. An band pakhat 2PM an member Taehyung hian thil pek a dawng tenawm khawp mai. Lehkha thawn a ni a, pentui pangngaia ziak ta lovin a thawntu hian period thi hmangin a ziak ta pek a. A ngaihsan thu leh a tel lo chuan a awm thei loh thu te a ziak kur nguai mai a ni. Tachiona fans te hian a thil dawn hi dawt mai mai niin an sawi thin a, mahse dawt a nih lo zia fiah turin a thawntu ngei hi a rawn tawng chhuak a. 2PM member hi a ngaisang lem lova ngaihven a hlawh duh vanga hetiang a ti hi niin a la insawi ta deuh deuh leh nghal a ni. Zac Efron. Disney atang bawka rawn lar chhuak Zac Efron hian fans a nei nghal zual ni te pawhin a lang. Aman ngaihsan thuan ziahna lehkha thawn hi chu nitin a dawng tih theih a ni a. A chenna vela amah a va hmu tur leh a ina luh tuma pungkhawm an awm fo bawk a. A dak bawm lah chu thil pekin a khat deuh zut mai bawk a ni. Heng thil pek zingah hian pakhat chuan dakin thil a rawn thawn ve a, a chhungah hian mihring vun, a rawn thawntu nu vun ni awm tak mai chu a awm a ni. A hnua sawi leh dan chuan, Ka han hawng chiah chu vun lian lo tak mai hi lo awm a, vun hi a rang a rangin ka paih zui nghal a ni, a ti a. Hetiang thil pek dawn hi chu milar ho tan pawh thil nuam ni dawn hek lo. Zac hi a thil dawnah hian a lungawi lo viau a nih hmel hle. Lungawi lova lang ngam chiah si lovin a nui liampui ta ngawt mai bawk a ni. Jarleto. Lemchan thiam che maksak ve thei tak. Jarleto hian thil pek a dawn ang bawkin pek chhuah danglam tak a lo nei tawh thin a. Suicide Squad a chan lai khan Joker-a mizia ang a put tak tak theihna turin a chanpuite chu thil pek tui hnai lo tak tak a lo pe tawh thin a ni. Hetiang mizia a nih avang te pawh hi ni maithei, thil pek pawh hi a dawng tui hnai bik vak lo. Amah ngaisangtu pakhat chuan Leto hi mihring beng a lo thawn tawh a, hlehthlak ni awm tak a ni nghe nghe ni. Hei hi kum 2013 ah khan a ni a, Leto sawi danin ka hawng chu beng hi lo awm a, lehkha chuan i ngaithla em tiin ziak bawk a, Tu beng nge a nih tih hriat a ni lo va, enge a ngaihthlak leh ngaihthlak loh a rawn zawh lah chu a hriat loh bawk a ni. Hetiang karah hian Leto hian thil pek hi a lo dawngsawng thiam khawp mai, a verkua a thi angin a awrh zui ta nghe nghe a ni. A thil pek dawn hi hman dan hre lo mah se, Leto hian amah ngaisangtute chu rawn thawn tawh lo hram turin a ngen thung a ni. Dolly Parton. Rimawi huangah chuan country singer Dolly Parton hi chuai thei tawh lo tur a ni hial awm e. A rimawi mai bakah a sam buk tak mai leh a mizia vangin khawvel hriat a hlawh a, a larna hian ngaisangtu pawh a keng tel nual bawk a ni. Chung mitena thil an pek thinah chuan tum khat chu a beisei loh lutuk mai thil a lo dawng tawh a, Milar zingah a ni aia thil pek dawng danglam hi an awm lo hial mai thei a ni. Kum 1970 chhovah khan Dolly Parton hian Jolene hla ti chhuak a. Hla lar tak niin hmeichhe nau piangte chu Jolene tih hming an put tir nasa hle a ni. He hla duh em em tu pakhat phei hi chuan a fanu hmingah Jolene a sa te te a, Dolly Parton i enkawl turin a kawt kaiah a lo va hnutchhiah hmiah mai a ni. Dolly Parton hian a gate bulah he naute hi va hmu a, lehkha inziakah chuan Jolene a nih thu te, a nu chuan he naute hi Dolly Parton hian nei se a duh tih te inziak a. Dolly hian chutia fa han nei ngawt mai chu duh bik lovin a mang ang hle aniang. Department of Health and Human Services lam a pun a, naute hi an rawn la ta a. An rawn lak hma rei vak lo chu a lo pawm ve hman a ni. Jolene-i nu hian naute dang chu a rawn hnutchhiah tawh lem lo va. Thuneituten an lak hnuah he naute hi engtin nge a awm zui tak zel a hriat loh thu Dolly Parton chuan a sawi bawk a ni.